hian New Serchhip North in kawrel chhiatna kan tih mai furpui hun laia umm lei min vak vak awm thin awm tum khan hei kan veng thlan mual umm che ve vak mai a umm thlan mual thar te ahh hruaitu lam ten an han ngaihtuah chhungin thlan hi khawih chet loh a ni a tun dinhmun vawiin ni hian hei ruang inphawrh na tlang kan han bei a ni a. Lungchhiat thlakin a hrehawm khawp mai tihian khawtlang tlang an bei rup a hei tihianin kuang a te kan han siam a tah hianin theih theih kan han inkhung khawm ang a thlanmual thar lamah an insiam khawm an indah phei dawn a ni hei an thlanmual kawng hi. Tiang khi a ni a hei min duai mek ke kawng pawh hi siam chawp ngai a ni a tihian an pal nasa khawp mai a thlanmual hi a len hi a tawlh thui ang reng viau a khi mi saw lai thing awmna zawn vel atang hian hetah a thlangah tlai velah daih hian a tawlh thla a ruanga pawh hi tawlh thlak pui em. Tih hi a zawng zawng hi tawlh thlak pui ang tih hi hriat chian ala ni lo va tihianin a rawn high risk tawp tawp phawt anga an theih ang ang chu kan inla chhuak dawn a ni helaiah hianin pakhat chu a han lai lang tawh a amaherawh chu la phawrh theih chiah lo va enge ruang dinhmun pawh la hriat chian chiah lo a ni. Tihian lai map map a keini pawh hi helaiah hianin ka pa leh ka u thlan a awm ve a chungte pawh chu tawlh nasa khawp mai a an phawrh ve dawn a ni helai hi a ni a helai hi. Tihian hei an tawlh nasa khawp mai a khi lai aw an thutna atang khianin a rawn tawlh thla ta ruang hi tawlh thlak pui hlawm em an chiang chiah lo a kan han ha lai chhin phawt dawn a ni. Keini hi 2014 leh 2017 ah ka u leh ka pa hi tiin kan dah thu a ka pa hi 2014 boral a ni a ka u hi 2017 a ni a ni pawh hi eng nge an dinhmun lei chhungril ah hian eng nge an dinhmun tih ka hre lo va vawini ah hian kan khawih hman chuan lak chhuah ve kan han tum ang a vawini a theih ang ang lak chhuah kan intum dawn a ni. Saitawng khan hei hemi len atanga phei hi a ni ta leng khatna a ni ta khulai khu len chung ber kan ni ta chuti chung chuan khulai khu a tawlh thlakna chu a ni ta a chhungril hi thuk riau mai a lei tak ruang ho pawh hi tawlh thla tel tur a ngai ila tawlh thla tel lo nih vaih erawh chuanin inzawn thiam a har khawp ang. Amaherawh chu kan inhmuh chhun chhunah an lungawi tlan mai ngai hlawm dawn a ni. Tihian heng lai hi chu hei a tawlh lo pawl ah an tang a, amaherawh chu an ni pawh hi nakinah chuanin la insawn phei vek an duh ang. Helai thlan mual ber lui hlawn a nih dawn si takah chuan kawng te mumal lo nen thlan mual thar lamah an ni pawh hi nakinah chuan la insawn phei vek an duh dawn a ni. Tihian saw saw lai thleng chu a awm phei ve tawh a lehlamah Pathian khawngaihna zarah kan veng hi kan invui chak lem lo va ti mai ang a lawmawm thlan mualah pawh hian mi hi an la tam em em lo za pawh an la tling lo ang chungte ni vang chuan insawn pawh lehlamah chuan awl za phian dawn a amaherawh chu hmangaih kal ta te ruang han inhai chhuah leh hi. Ah thil hrehawm a ni a tukin ah hma atang te aw tukin phei chu kei pawh ka rilru hnim ruih reng mai a ka u leh ka pa ruang ah eng ang dinhmun nge a nih tawh dawn hriat ni lo mahse han phawrh an ngai ringawt te pawh hi thil hrehawm tak a ni. Tu pawh kan ni vek ang hmangaih kal ta te ruang han inphawrh ngai rup mai chu a lehlam zawng tak chuan a rapthlak viau a ni a hreawm pawh a hreawm khawp mai. Tunah hianin helai thlanmuala kan zalh hmasak ber chu an han phawrh tan a tisa engmah a awm tawh lo a ruh hlang ruh pawh darh nuai tawh a an tih lan te an nalh lem lo va an ti lang lem lo vang ti hianin buaipui chiah kan ti lang ang a hmasa ber an phawrh tan a. Hmangaihtu chhung leh khat leh an tan chuan hei an fate pawn an la kal a ngaina tam a hreawm an ti tlang khawp mai aih ti lang lovang. Ruh pawh a hlawm pawn a awm chhung lo a a hlawm hlawm pawn lak theih a ni chhung lo ti hianin hran te te in an phawrh dawn a hei puan an thawmhnaw an han dah tel te chu a la tha viau hlawm mai. Thenkhat tan en a nuam loh takin ruhro tih vel chu kan ti lang lem lo vang a tiang che tla vel hi kan ti lang chauh ang. Thei a nih chuan maw tha lutuk te an. Tah hian pahnih a ni a pakhat zawk hi chu a chung zawk sanghnih sawmpanga ami chu. Kan inphawrh zo thawkhat ah kan ngai a chuan a hnuai zawk sanghnih 11 a mi zawk an phawrh leh dawn a ni. Helai hian tian tah khuan ruhro thenkhat te an han dah a tian a thawmhnaw thenkhat te nen. Helai chauh hi kan la hai lang hrih a chuan a piah lamah sawn an la khawih mek bawk a. Pu John hei tu thlan nge? Engti kum nge kha? Sangni pakua ni lo maw? Ni lo vang. Aw em em loh. Sawm pakua. Kan rawn awm thlak hnu nia. Ka thiam tawh lo. Hei puia chu thlan MT i pu kha engti kum nge kha hei sanghnih 13 kum a phum a nia ni pawh hi ni hi ruhro vek a ni tawh tur ang a helai pawh. Tunge u ruat a thlang hi thianpa dinte pa thlan ni ve thung a ni chuan hei hi umarinte Ani hi a la tha viau lo maw aw engti kum nge kha kum zat a. Sawmpakua hnu lam chu ni ang. Saw lai sawn a thlung ber Pu Zama thian pachhawn te pa an ni. Khilaiah hian nu ho kawng rual rem loh avangin an rawn kal thei lo a hei ka nu te ho te ka ni te ho te pawh an awm a an rawn chhuk thlak ngaihna awm lo a ni an tan chuan. Tunnel pahnihna thlan dang pahnihna an phawrh leh dawn mek a ni. Saw leh saw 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 leh saw la ni. Pu John kha lam kha ang lo tawh ami? An hai lang leh tan tawh a an phawrh leh tan dawn a ni. Veng hian inzat takin phawrh hman ang emaw. Tikhan a hlawmin Pu John dah khawm lut tawp a. Nilo U Van Ria. Khi lam chu. Hei hai tawp chi ni ang. Mizo hming te zara kha maw. Pathum chu kan inphawrh ta a helai hi tan leh dawn a. Oi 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 oi. Tunah hian a pelina phawrh leh dawn mek a ni. Zara hi Zara hi sanghnih pasarih kha a ni ta tawh aniang a indawt phei chi in Zara maw sanghnih pasarih Rel a khi leng lovang hnih sanghnih sawmhnih pathum mai ni sia. Kawng chhung la tha vek ang. Vawm thuk ve hi chu. Maw ka pu rel a khi a kuang la tha viau a la tha mai thei a ni. Len chung ber leh dawt hi la awm nual a vawiin hian keini hi kan in ve hman em ang chu maw. Helai hian sanghnih sawmhnih pathum ami a ni a hei hi chu kuang nen a tha deuh va rim te pawh la tam deuh a nih avangin kan ti lang hnai lo vang a hei chu chu tiang atang hian kan en mai ang a chu video in kan ti lang lo vang. Tunge hei hi ah zara umm. Umm helai chu khuang pawh na chek ri dup dup a video va lak hnaih kha a tha ber lo ve helai chu. Hetah ramlai production lam pawh rawn lang ve leh e ani hi bengvar thin a lawmawm thin khawp mai hmaichhan a Tihian pakhat chu a indah chho leh phawt a umm tihianin vaiin panga a inphawrh tawh a ni chuan helaiah hianin pakhat khawih leh mek a la awm a umm. Tun dinhmunah hianin panga phawrh fel tawh a ni a tihian paruk ah paruk zawk a ni e leh si a umm. Tihian phawrh hmasak apiang kha hming kan ziak a an tlar tha nghal zel a. Paruk umm Thu leh khuanin nachin ka sawi ang khan sanghnih 23 ami a nia khaw khu chu ahh la rim a la ri viau a kuang te pawh a la chhe lutuk lo deuh a ni awm a kan ti lang lo ang a khaw chu a chhung vel. Hei hi kan veng thlan mual a phum hmasak ber chu a nia a chungah hianin rel a kan phawrh tawh a a hnuaiah hianin kan veng thlan mual a kan zalh hmasak ber nula Lanthuami a ni e hei luruh then then chu lo la awm ve a nih hi. A zawng zawng te chu hmuh beisei awm tawh chiah lo a umm chung zawk ami kan phawrh tawh na hnu kuang sir vel khu lo la tha khawp mai kuang pawh Tiang saw saw nachina a chung zawk kan phawrh kuangah khan an dah tel ve leh dawn nia. Ir no zawngin a va buai thlak aw. He kai pu lu te a khawih dangdai thin hle mai ir no rawn ti tlat mai a. Tha viau zel e. Zawt vak tawh ru la kha kha chu maw enge tih lo la kan chhan dal theih dang hlawp tawh si lo. Ir no tha riau mai. Aw hei khu lu ru te. Rel a chu khi khian dah chho tawh maw a chungah khan kan dah tel leh mai dawn a ni khi. A ni nih kha. Thlan thenkhat hi a chung lam leh hnuai lam a inpelh sawlh nasa riau mai a hei pawh hei an lak puk a ngai a. A zawnah chat chat hian a awm hlawm loh avang hianin hna sawt mawh thin khawp mai. Thlan chhinchhiahna awmna zawn leh a ruang awmna hi a inperh sawlh perh san viau zel mai a ni. A then lai chu zawn a awm tho na chungin. Mizo nih hi chu nuam thin teh e. Umm tihian vawiin tan chuan 12 an inphawrh 12 tih ah khan kuang thenkhatah hian pahnih dah te a awm a vawiin tan chuan. Ni in min daih ngang ta si lo vawiin tan chuan kan duh tawk hrih ang a, hian naktuk lamah tha tharin chhunzawm leh dawn ni. Tunah che chinah hianin thlan paruk bawr vel la phawrh loh a awm a, ka pa leh ka u thlan te pawh la phawrh loh zing an la tel a, umm naktuk lamah tha tharin an che chhuak leh ang a, vawiin ni ah chuan a awm ang ang hi kan phawrh sa ang ang hi. Thlanmual thar lamah a inphur phei ang a chuan hun te hun tawi te an hmang dawn a ni umm vawiin atan chuan helai thlanmual bik chu an duh tawk rih phawt ang. Tah khan awm hrim mai rawh se. North Thlanmual te min a. Tichuan kan chhungte kan laina kal tawh kan khum te pawh Aw Lalpa kan Pathian hrehawm ti tak chungin inphawrh te a ngai a. Tichuan Lalpa hei vawinia chutiang ang chuan hnatlang te kan nei a, hna hau tak takin kan thawk a. Tichuan Lalpa kan Pathian hei engemaw zat chu phawrhin helaiah phum leh turin kan inbuatsaih a ni. Lalpa kan Pathian vawinia kan hnathawhna te, Intihpalhna te awm lova Lalpa kan Pathian min hruaina leh min venna i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Tichuan naktukah te pawh hei hnatlang leh zel tur tein ruahmanna te kan han siam a ni a. Chung hunah te pawh chuan Lalpa thalai te Lalpa hnathawk tura nangman min hruaikhawm sak leh turin i khawngaihna kan dil a. Kan thawh leh zelna turah te pawh Lalpa kan Pathian nangman min hruai la. Tin, vawinia kan thil tih te pawh a thenkhat tanah chuan Aw Lalpa kan Pathian a lungchhiatna te, a hrehawm tihna te pawh a awm ang tihna tuartute chhungkua chung zawng zawng te pawh chu nangmahni hnem thar leh kan duh a, i hnenah kan rawn hlan bawk e. Ropuina te chawimawina te nangmah nei zel la. Min chhandamtu Isua Krista hmingin heng hi hnenah kan dil e. Amen. Tihian an mual thar laih sa ah chuan an hmasa kan lak hmasak te ho khan a inzalh dawn chu a ni a. A nam dawn tawh chuang lo va, engmah a nam chhuak tur awm tawh. Pathian Thuthianghlim i lo ngaithla ang, Korinthon khat bung 15 chang 51 leh 52. Thuril ka hrilh dawn che u hi kan zain kan muhil vek lo vanga, nimahsela tawtawrawt hnuhnung ber rik hunah chuan thawk leh khatah mit khap kar lovah tih danglam kan ni vek ang. Tawtawrawt chu a lo rik hun chuan mithite chu ṭawih theih lova kaihthawh an ni ang a, keini pawh tih danglam kan ni ang. Lalpan kan zain mal min sawm rawh se.